kum sang ni pathum ania Romania rama mun pakhata Eric Heller chu damdoi in lampanin ain khal chuaka aman mo mel hlebok chu damdoi ina until experiment na laboratory a chuan luruk atum ani athendon haya a motor chabi chu a paibo ngal dai mai laboratory chu security guard ten uluk takin an venga du lu phal ani lo fence a chuan lo om chin chian le lutlang phalani lo thu a in tarwa nge gate thlen chuan a ID an lo dil ngala security guard chuan me en nena an en ton zak nu chuan a lu tirta ani damdoi in chunga chuan a thu tarana darkar khat chuang zet chu thil nga nei niom fashanin sana amel deuh sek mai a mela chuan thil veiruk deuh enge mo nei ni mai hian alanga amai ro chu engma a soi chuak lem lo dar thumarita chu vele intercoma chuan thupuan ron omin duty zongzong te chu in thaka in sanitize vek turin hriatir anni Erika chuan ga tho chezia chu alo en ulukhle duty te in thak tura an vei suau lai chuan Erika chu an thom hoda na hmuna alu ruthuta uniform le ID ru chuakin a in bel ngal mol bok security paltlangin damdoi in chu fangkual ngala akal na hmuna chuan uiba uri le thom chi sang ri chu mai ran an experiment na hmuna kalpel hnu chuan mishing an experiment na hmuna thleng pheita no sen pakhat chu la chuakin ajip khailai chu a phoi saka bungronor na chuan anor chuak ta zal mai chuti lai chuan thoktu pakhat chuan a uniform le a ID a bodai ti sha chuak ta Erika chuan man mo takin no sen chu atlan chua puya bolhlo an hal na hmuna va thlen chuan fence chu che cha tumin a beita ani amai ro chu atum angota ol alo ni haulo thok le khata anua chuan thom aron om thuta security guard hovin anron nang chingta ani ID an dilai chuan bolho haltum angin lem an chang le ria van doi thak takin anau te chu aron tre chuak ta thut mai ti ngai na om ta heklo le security guard ho nen chuan anin beita Erika chuan olsam te in guard pahnih chu an tukzala pakhat lo tho chuak le phei chu bolhlo halna chunga anam lut dai nge atum lo tak maya tual tha ta ka chuan hlauna le makti na in aril ru aron lua khat ngala amai ro chu alam aron rik tak tra ta wangin rang takin nau te chu atlan chua puita ani anung lama tangin silai mu aron thlok ngal fia bok pon lama chuan anu puina lo ngak reng to mai anron tlan phelai mu rual chuan Johanna chu anmani lampan ron tlanin nau te chu alo chu saklopa motora an thulut ngal chuti lai chuan security guard le an uite chuan ron zuin silai an met puak pop bok amai ro chu van nei thak takin Erika tenu pa chu an tlan bo man ta ram ani atu khua lo war chuan an thlenna hotela himdam takin an ron tho chuaka Johanna chuan anau te chu oin azai hlar mai an kianga Erika chu ril ruha mel takhian alo thungoi reng boka atopa chuan an nu chu chhuwa watan ngai to thu hrilin in siam turin an nor man mota ani hotel chhuwa san turanin siam lai chuan secret agent rual anon thleng ta thut mai le an ho tunu Marisa Wigler chuan uluk takina mid aron len ngal ruaya Erika tenu pa chuan tukvera tangin an no te chu an lo zuan chopui ve mek bok hotel hnung lama chuan motor kongkhar in kallo an mufu ta hlau mai Erika vek chuan motor chu tinun tumin wer ta chuan khoi kual zunga Johanna chuan no te chu sin hnung lama nget takin alo va hreng bet ve mek bok man mo takan tlan chua lai chuan Marisa chuan uluk fashana tinin alo kap ngal mola van nei thak takin akap fulo hlau ani
a tho pui te hne na chuan Bukovina Forest an pan nge yarin thu soin an ho tu te hriat tir ngal vat turin an hril sapa Eric atanu pa po an ham hain an mang ang to kher mai thei to pa chakin kar chuan khal zela an him ta emo an ti lai tak chuan helicopter ri an hreta thut mai le thok le khata van lama tangin an ron clear ta chiam mai Erika chuan an motor chu herkualin ram hnuai thing hmun lama atlan lu pui tangota thingkunga din thupa wang chuan ka fu an har ta deu amai ro chu an mani zong tu te chuan ban san mai an tum lo hle atopa chuan mual zol an va thlenga Erika chuan an hmalam mel tam tak chu ram hnuai chha takania wangin an him nge ya be sei thu a soi zau bok Johanna ero chuan an ron mu nge yarina wangin angai alangam chi alo du than tur dang nei to hek lo le Erika chuan an himna turani arina wangin motor chuan khal chak sau sawa reilo te a helicopter atang bok chuan an ron kap le tranta Erika chuan motor chu control zo lovin thingkung asuta bur mai le anu pui chu natakin a in so a alua tangin thi a chuak ngal zoi zoi bok Erika chuan a thinge ani ti a hrathiam hala amai ro chu helicopter ri a hriat le ta ka wangin lung chetaka omreng man ani lo Wiggler chuan helicopter atangin alo la thlir renga thok le khata an chuan na motor chu akang ta hlua mai le helicopter chu ron thok niamin aron tumta uluk takin Wiggler chuan ayan fiata ani chuti lai chuan Erika chu naute pom chungin ram hnuaya alo tlan cheve meka athabarin a chau hmel to hle mai hunakal zela kumsom panga zetaral hnu chuan ahma a no sen duom tak thin hanai po alo nula uai to mai ramwakin sakhituai alo kap thua akko chunga puamol mol lai chuan papakhathi anunga alo ding thut mai le anung lama mi an omani ti a hriat rualin ava bei ta thuta enge mo chen anin sual hnu chuan hanai chuan arek betta du to kanin pombe hnu chuan an tha apa Erika kha alo ni reng mai in sualan in zirtir thin alo ni an pa fa chuan pu ka an khosaduna an man ruale bungrua zongjong te chu thing le an ram sa tha te atanga an siam vek ani hlom zanri an kil dun lai chuan Erika chuan afanu chu zona sang an zot vela hanai chuan ma ason zel tur thu hrilin alo chang ve zel bok mani kea adin ve ngei theinan apa hian ral bei ba ka German le French strong te azir tir na sa hle hanai chu danjom tur sang hril thina apong apuya tuma ring haulo turin azir tir bok azan mutur chu anin dap vela ataksa tang chuan thisen ron chuak ta tlat mai enge a omzia a hrebok silo apa hne na zot tamai lo chuan ama le ama chu aloin boy som ve lopa tu khat chu lungpui chunga thut lain van lama thlona aron thlok ta thut mai hanai chuan la hre ve ngai hek lo le thole thlona zui chu arwala ram hnoya chuan atlan ta vak mai ani atlan thui zela thingkung rong chena in hnoi vek chu awa muta chulai mun chu aparam risiam ania chung thingkung te chu pel athiang lo Erika nen ram hnuaya anom atang khan chulai mun chu voi khat ma la pel ngai lova apa in a him na tura aram ri kham sak ani hanai chu apa nen ni tinan in train thina in sual thalka silai ka le ral beidan sang thei topin anin zir tir thin chutianga ni tinan in train thina wang chuan hanai po achakin atuar achel hle bok Erika chuan anu pui thattu te chu an boundary pon lama an la reng thu le khopui lama wa chho chuan sahim na ta na a hlau thu soin afanu chu thilom dan an hril non le a
hanai ero chuan engatan nge training hau tak tak ama chonji athin alo zot let ve thung chu vele apa chuan veng him tura abula a theilo hun alo la thlenganga chuti huna chuan ama le ama inven him nge atul to don ani ti in a hril sap sap mai apa boundary siama chuan hanai chu avakal le a apa in thinga emol mul lai chuan thingkunga alon ta zat mai le aban tha chak tak mangin thingzara te chuan aban kai zeu zewa ramri pialama awai pheita vurtak lo na hmuna thlen taka chuan akehnia kalang don to lo ti hria in azuang thachata aparam ri siam pialam chu avoi khatnan apel veta ani akal nalama chuan luinuam tak khia lo oma ahlim hle chutia awa kwal vel lai chuan thingzai kholri a hreta uluk takinan thira tlangwal pakhat arvon hathok mek chu awang muta ani chu tlangwal chuan hanaya murual chuan a thingzai lai chu atop san ve ngala makti mel takhian police tongin alo benghal zat bok a chantak mai lova chuan sap tongin an bele a amai ro chu hanai chuan a chang thui san lem lo ti tlang nel tumin a chocolate ei lai te chu an pe a hanai chuan la ei ngai hek lo le tuya ti in a kei thangal mul mai arvo ero chuan a thian nu khosazia chu mak ati hle apa betura phone a lek chua lai chuan hanai chuan aron chu sakta thut mai apa chu khol lo turin an hriat tir ngala arvo chuan makati ema wangin akal bo santa ani hanai chuan anin hmuti tuma hena hriat tir lo turin angen zui ngal lom loma chuti lai chuan apa erika chu athina lo rim kher mai hanaya hmu zo lo taka chuan an ramri siama pel nge ani ti a hrathiam veka hanai la chuan apa zona te chu a chang thadu bik mi alo nang point engma min hril thadu ngai lova thil zong zong ka hril vek na chan tur che hi a om bik lo ti na chang ve ta sak sak mai ani thin rim dewin hanai chuan khumlama pansana chuti lai chuan erika chuan abom da that chu hongin uiglari thalak chuan phur chuaka thinrim mel takhian a thir vong vong mai hanai chu anram ripon lama bok wak chuak le in arvo bok kha wa mulea atira chuan alo bethadu te chiam lo amai ro chu chocolate di le ta ka chuan an ti tui chho le ta a anu dewa chuan alir thein anin phur chok dun ta ani hanai chu eng motora ma la chuangai heklo nuamati na hlim kher mai atopa chuan satellite dish lian tak om na mun an va thleng ta disa chuan lon chhovin an ti dun mal mala arvoan fotum lai tak chuan security guard rual hi ui kain an ron lang ta thut mai an dis lon na kai lona khan sensor om chulo ni in an lon ti an hriat vele gat ho chuan ron kal ngal alo ni chuk turan ti ta ka chuan an chuk ve mai boka arvo chu ban pharin gat ma chuan a ding rana hanai ero man mo takin ram hnuai lama atlan che ve ngal security te chuan silain han kap zui zat ma se atlan thui deuh to wangin an kap fu lem lo pu ka thlen hnu chuan apa hne na eng kima hril ta veka erika chuan tu tenge an ni alo zot let ve ngal bok hanai ero chuan silai keng an ni ti bak engma hriat anei lem lo an boundary pon lam chu engang point him lo ma se afanu chuan chua chak tlat to don ani ti hrathiam ngala uluk takati ti puin anu thattu weiglari thalak chu a entirta ani ram hnuai an chua sanani chuan weiglarin aron zon hmu hmange ya anwa hmu masak angai ngei tur thu an hril te a hanai po chuan apa in kum tam tak chung alo training tirna chan chu a hrathiam ve ta wai mai chuti lai chuan agent weigari po pasal fanau nein friends a akhosa meka ama anga nula pa theng thong kha chu ani to bik lo
an chung ko a pa ka an len lai chuan Karl Meissner chuan aron beta thut mai Erika te pa fa omna an hriat chhuat thu aron hril sap sapa satellite disha tleirol panian hmu thu le arvo le a thian nu kumsom paruk vela upa ga thawin an man ma a ram hnuai lama abik bodan te chu aron hriat tirta ani hanai chu zanlaya harin an puk lu ka chuan awa thu chuaka chuti lai chuan helicopter thlok ri a hretatlat mai rang takin apa akai tho nga la apa nen chuan an thil nei poimo ang te chu chuin an puk chuan rau san ve ngal thok le khata sipai rual an ron thleng ta thut mai le sipai ho chu Erika an hmu ve le kaplum ngal tura thupek an ni amai ro chu hana I ero him taka hruai le tur ani thung Wiggler chuan friends a office atongin engkim mai chu alo thir ve reng boka Erika le hanai te chu an tlan zela thok le khata agent pakhat chu bein asilai an lak sakta thut mai amai ro chu sipai tam takin ral thuam thatak tak ne na an ron hual be ron awang chuan an ril ruwa buai hle an ron nang ching ngei don an hriat ta ka wangin in then thranan rel ta a an tlan chiat hnuwa an in zong hu zo talawani chuan hanai chu Peter Olsen hne na lekha thon turin address kim chang tak nen apa chuan a pe thlapa chumi hnu chuan Berlina akalanga min address an zo chuan Amsterdam Hollanda cheng angin a in soidon ani Marissa Wiggler chu ring hau lo tur le dot bak a soi ngai lo thu a cha mul mul bok ading kwa vong vong hnu chuan an kal rang ta hanai chuan an sipai tha tak radio chu humin malama pan nga la chuti lai chuan sipai pakhat chuan Erika chetalai chu alo hmufu ta hlau mai ka nge tum thu radio a chuan aron soi ta lau lawa hanai chuan a thu soi zong zong chu alo hre vek bok si sipai ho ril rulak pen nan min tran puiru ti in an phun sap sapa sipai ho chuan hanai omna chu an zong ve ngal chuti lai chuan Erika chu himdam takin alo rel ruwa afanuero sipai ho chuan an ron nang chingta ani Wiggler chuan anaute chitlalai chu huna tangin alo la thlir renga an tleirol man chu an hmun pakhat Camp G lama hruai turin thua pengal zat bok Erika ero la zong chun zom tura hrilin an hmu ruala kaplum hmia turin thua penon lea chuti lai chuan hanai chu helicoptera an hruai lut ta ani Erika chuan afanuan hruai lai hmu ta ka chuan aril ru ana kher mai ti thei renga nei to silo helicopter thlo chu lai chuan hanai chuan zing ni chuak moi tak chu a thlir dau dawa an boundary pon lam ala hmu ngai miau lo awangin hmu nom ati hle ani next video a chun zom le ani yang video hmu nom tak tak hmu chun zom zeli du chuan min lo subscribe in notification bell on la like me pa in comment section lama ingai dan te meron chilve thin don nia